kangai dam chesin ziak tu riata varte tleirol kumsom pasari mi tan chuan heshing nun khovel hi amoin aparvul ema kapma bak te chu hlimna khatin beiseina nen ka thlir thin ka du thu sam te chu thleng dik vek tura ngain eng tole eng hel vak nei lovin hlim takin ka thatlai hun chu ka hmang chove me ka hun ton le hun kal to te ka ngai tu acham hi chuan heshing nunin lumlet dan hi makkati in ka ngai tu chian po le makkati tolin ka sia aro puirualin a holama anep ang reng loisi no pangin khwal telem ang mai ni hian ka shechin he khovel hi zong chanto khuarela lung oi thiam te ta na nuam tur ani mai si a chanto khuarel hi tidang lam thei ani si lo tle rol tele rol thar te nun hi chu alo vak net lo tak em luikianga phai ruang hnim thi in a chem na lama pianga on dual ang mai hini in ka sia kan thil du le o na lama chuan kan on duala a hnu loka thil danga pakkai le ina kan ril ru hi ain thak zung thin ni per hian ka sia ma se he hun hi sing nuna chuan anom lai berle upate lung tileng tu ber ani si a kanu hi a risel lo wangin fadang anei theilova an fanei chun kani wangte poniange kanu le pate chuan min duatin keipo hi kapang chang thin reng poka ma se playrol sual nei emo faduat sual emo ni hi chu katumbi khau lo ka thiante an una wa thil engemo an han ti ho dial mu changte an nu trate nena an hanin fiam hu changte hian unau pian pui ka o zual pha fo thina unau mi pa ka o zual bik thin he wang po hini in ka sia ka thiante hi ka ngai na ema ka thiante zinga mi pa te phei chu nutra en hian ka en hloma ka thiante zinga chuan ka nau pangchia in ka pangchang berzel BFRCR ka zirve a class kalte chu nuam ka ti thei ema lekha zir hi timi ve tak ni chuan ken sia unau pian pui nei lovin khohar taka omchang nei ve ma ila kanu le pa te chu katan chuan thian an ni a ka unau te an ni bok kanu le pa te chuan ka mingin min ko ngai lova poite ti bak chuan min ko ngai lo ka thian te ro chuan thar te ti ina min ko mai thina kanu le pa te chuan ka she om hi an hlau ema ka thil du le dil to hi chu min ti hlo thin sak an tum ngei thin ma se ka ta na thatur le thalo tur hi chu an thlir rang thina ka du zong min ti sak lova an phalo tum chuan zaidam takin thattakin achan min sil thina keipo hian kanor luin ka ti lui ngai bik lo achang hi chuan kanu le pa te hian engemaw hlo thon an nei ni hian ka hre thina keima hian thil zep nein thil thup an nei ni hian ka hre thin ma se chu tiang om thei tur om ka hre bok si lo an fani chun kani a tleirol kalani bok kong dik lo ka zo an hlau thong ve bokang chu ti ina ka ngai tu mai thina chu wang chuan an hlo thonanga kong dik lo zo chu katum lo ve em thin hun le ni te an herliam thinang hian hring nun po hi aliam chaka keipo chu kumsom pasari ka man me ka tangin kumsom paria kalo nei ve ta hle a puitlinga chiar thei kalo ni ve trep tareng mai thali vel ngot la umma se kanu chuan kumsom pariat itlin na champha chu pui devin kalom sakang che ati thina keipo chu kaphur em thin rum khat chu kanin rong kan hnoi tha a pon lam nen kan hnoi tha veka hlofala in ruai ma ila keipo chu mani to ka kalo buai ve ema in chung lam kan hnoi lai chuan varanda tangin pon lam chu ka thei ang chuan kalo hnoi ve a ka bras ken chuan ka ban thak ang chen chu hnoi tumin kalo ban ve vaka chutia phale phalova ka ban vak chu ka kutle lam rong kai nal nen ka thil von chu apial ta a thanglama varanda tang chuan ka buk ta ngala kaluhit zok le ka taksa thip zok chu ka hre theya chu ta chin chu ka khomu afialo ruaya athim tiala engma ka hre zui talo ka harle viai chuan engma ka mu chiang theilova a pheveka
ka taksala ka ti che thei heklo athi pin ka hit ngoi ni berin ka sia ka mai mit ching le taya hlataka in bia ni om takhi ka sia ngai thlak chian tum chuan ka beng chu ka han chia trong ri po chu amma ai chuan aring ta tue moni hian ifanu ania engtin nge thisen chu ipe theilawang thisen petur hian ila chak thatok hle sia atia papakhat chuan thili sathiam lovani ka pedu lovani lova ka pe thelo mai zokani ka fanu ania anun na chan nan chuan pek ngei ka du lutu kalom ka fanu hena ka thisen ka pe thelo hi kain huwa in kain dem ngotasin atia a o te chu aloiru tin ka sia chupa o chu ka hriat nu angria vin ka seboka chutia bengchia ka ngai thareng chu kalu chu ron thipin a haido moi moya ka taksa te chu aron hitle chuai boka ka thil hriat te chu topin engma ka hrezui le talo ani ka accident atanga thlakhata liam meu chuan keipo chu ka tha in ma ka son to hle a in lama kanin enkol to a kanu le pa te chuan min ngai tu em a kanu phei chu amit tui hi atlate oreng mai hian ka sia chutiang taka min ngai tu nu ka nei chu ka thlamuan pha em thina kanu hena chuan nu kadam to lutu kania min ngai tu lutu kani kha ka thato tak setani ti in ka hnem zok thina kanu chana ka hanin chan thina a om ka ti puin ke ngei po ka hnu ka ul pha ve fo niamole afanu nei chun accident tokin thi sualin ka oma tu nu nge lungai lo omang le accident ka to awang chuan college po ka thul rei to hle a damdoi ina ka om lai le in lama kain enkol khen po in ka thian tele zirtir tu then khat te chuan min ron kan ve thina kanu hian min om pui chota achang chuan ka zenten min ron ria pui ve thin poka min ron kan tu te zinga chuan ka thian pa ka kom ngei le nu tha ang maya ka en thin mazira chu a local ve thina ama po hian min ron kan ve fo thin bok mazira nen hian facebook atanga in share kan ni a kan college kalna inang lo ma se kan in mungunin kan leng chuak ve fo thina thian nu tha angin en ma ila dik tak chuan ka du ema ma se ka tilang ngam silo abula ka chuan ka pangchang ema hei wang po hian aniang ani po hian naw wanga min en deuni chutia thlani chungte meu kanin en kol nu chuan ka thato ema ka du na ka kal thein ka du ka tile thei to a college chate po ka present vele theita chutia ngai ka ole ta ka chuan kanu le pa tele ka thian te ho chu anlom ema kanu mol mai chu alomani amain lauthona wangin abianga mitui aluanga tuna chuan loma wangin abianga mitui aluang le loisi ma se kanu ni miawa ka birthday po chu along nai ta hle a kanu po chuan atum ngai chu latum nget rengin kumsom pariat ka thlin na champha chu minlom sak turin aloin buat sai mek boka kanu chuan natna tuar chunga ka birthday ka man kha alo hlau thong em alo ni ka birthday alo thlen chuan ka chung tele ka thian tha te chu ka som kim ema ka dam that le awanga ka thla hual na ni form ani awang chuan aro pui thei ang terina kan lom ve a ni le ngina kan ina thian tenen kan in kom hlima pui tling lam te po an du dan tanin an lo in kom hlim ve mai boka tlaila ma chuan ruai tui hnai tak hotel regency ami eitur kan cha chu kan eya kan puar tlang hle in ka sia kanu le pa te chuan ka thian te ho chu la holo turin le zan lama te po lein kom hlim tur chuan an ti a ka pa chuan zan lam in om thlen don chuan pizza katum sakang cheu ati a ka pa chuan pizza chu zan lama tan chuan a order hnala ka thian te po chu an phurin an lom ema pui king lam chu atam sok an ho to a kan chung te hnai vaile kanu thian te chu an la om pheuwa ka thian te ro chu an la om kim hlom khop ka thian te chuan leng chua kila khoi mun emo fangila thla te la ila an ti a ka pan hena chuan ka dila ani po chuan reilula in ron kir le fat don nia ati a kanu hril ka tum chu kanu chu ka hmu mai lova ka pan hena chuan ka zota in chung lama om ti chu min lo hrila
in chung lama chuan chovin kanu te room lam chu kapana an room kong khar hon mai ka tum chu an thu soi ria fang chuan ka top chota an thu soi chu ka ngai thata a kanu chuan chu tiang lam chu soi to lo te midang inemo a thian te nemo ama po hian alo hre palange ati a thian nu chuan thar te te chu a thian te nen an oma an leng chuak don aniang nichin khan apa bula adil ka hrialom a hrete ulovang ati a kanu pula chuan a soi zom le a thar te chu awan nei ve ngot mai nang ni ang nu le pathatak atong cheu hi nang mani hre chiang lo tan phei chuan in fataka ni lo ti hi a hriat mi alovania in enkol dana reng in thisen zom pui ang mai la ni ati a ka thu hriat chu makkati ema ka thin phu te chu arangin a phuri dup hian ka hria kanu te chuan tu chanchin nge an soyang ka chanchin ani lo ti donila an soi thar te kha ka ming keima chi akanisi nge thar te dang omin chumi chanchin chu an soi zo kanu chuan kan fanu ni tura ani kan tong hi kan van nei zo ngotasin kan thisen zom pui ni lovin kan fatak ni lo ma se thisen zom pui nen atang chuang lo vasin tite tiang lam chu isoi to lo te ang soya nuam lovin soi kadu lovania ati a kanu thu soi ka hriat chuan min va han thong takem min hmangai em tu kanu le pa te chu kanu le pa te an lo ni si lovamo atakani theidonem ni chu ka thu hriat chu kamu mang ni se kati ema rin hlel katuma ma se rin hlel rual ani silo kanu o ka nge ya changin ka hesi a she om kati in na ka va han ti tak em kanu le pa te chuan an fanei chun kani awangin minduat ema chian te jinga te kolei sa te po kanu ten minduat awang chuan kain ti thein van nei kain ti em thina ka chian te ngei po in kanun dan chu an otru ema fiam thu po in min sil ve fo thin chu tiang khopa chian te po in an o ruk chu nu le panei lo farha mai mo kaloni lim takin ka birthday kan loma ka hlimni bertura ka ngaya chuan katana ni hre om bertur chu alo thleng ta si ka bianga chuan mitui alo luanga ka khommu te chu a pherua ya ka chian te chuan min ron kovin ka thil hriat te chu ka hriat pol veka in hnuai lam ka pan ti re ka lo hrelowa ka chian te chu an langai renga ka chung te kanu le pa te po an langai reng ma se keiro amma ang kan ni to silo midang mithar hlak nu le panelo farha mal tak kaloni reng si a in chunga chuan ka chian tele midang la om che ma se chung mi te chu katan chuan mithar vek ni mai hian ka sia mitam tak singa chuan kamal ngoi si chutia mule malpo nei lova ka om chu ka khommu te chu fi alovin athim le tamu mai ka han har chuale chuan karuma ka khuma kalomu a ka khummong lama chuan kanu chu alo thua amitui alo shumol mola abula chuan kapa chu alo dinga kanu ka hmu chu kanu kati a kanu chu alo hoya ma se amma ka thu hriat te chu ka hre chuak le a kain sum zo lo chu ka tap chuak hoka kanu chuan boite enge nita tinge icha tak mai min han rilte na ineyem ni aron ti a ke chuan in su thlop chung le harsa ti tak chung chuan nu kanui ni lovem ni kati a ka soi zom theilo ka mit tui chu aron dir le zoya kanu chuan makti mel deuh hian min ron kwa pa chuan boite ka fanui ni alom ka fanu nei chun iniasin ati a kanu chu enin nu do choilo ram ro ichian nu nena in soiri kha kalo thevesin kati a ka mit tui chu ka runok noka kapa lam chu enin pa nangtal hi kapa dik takini em kati a kapa chu angoi renga annuwa chuan poite kan fanui ni alom ngatinge chu tiang te min zo tak maya ati a kapa thena chuan pa kapa dik tak ni lang chuan damdoi ina ka umlaya thisen pe kamamo ngoi lai khan nangma ngein min pe ang tero ma se ithisen zompui kani lo wangin min pe theilo ani kha nu pa ke hi tunge kani a tu fa nge kani
kanu le pate an ladamim katia ka chaple ta homa kanu chuan boite min ngai damro he thui hria thun hi ala thlen karing renga ke mani nge in shilche hi kan tum thina sin ma se khonga in min zot lui lo ram ro chan che hi kan hlavani atia kanu hena chuan nu ifanu kanilo ti hi i thian nu hena isoi ka hria ta tang khan ka sangin min chan dai to sin engwanga min shilo nge in ni katia kapa chuan nui shilro engkim shilro ashiathi ahun to ani atia kanu chuan mitui tlapur chung chuan ka theilovani kan hena tang hian kalbo ta se engtin nge kanom ta kang atia keila chu kanu in kala ka je patum tlata wangle min shil du lo wang chuan ka thin chu arim ema nu in fa in thisen zompui kanilova he ina hian ka omna chan tur po a omem ni min shil lo mala ka chung te chu ka zong chuak tho thowang kanu le padik tak ka riat chu ka chan vo ani lovem ni nu khongai takin min shil ro kanu le pa te chu an la damem ti tal min shil ro ka ti a kanu chu alangoi erenga wang chuan ka tho thuta min shil du lo ma ula kanu le pa te chu an la damemo dam lovemo keman ka zong chuak tho thowang ka ti a chua chu ka tuma karung kong khar ka thleng man ti chuan kanu chuan inu chu aladam ma se ipa ero ke point achan chin ka shebik lovani atia ka ding chota kanu chuan boite ilaka kanjep thlata wang hian min ngai dam don ni o itana thatura kanrin wang ani si a inu chu engmi poni se ithisen zompui ani a nangma hring tunu ani angin inu ani reng ti hi i reng don nia boite lo thute atia keichu khuma chuan ka thuve maya kanu chuan min hring tunu chanchin chu min shilta a nausen kumhni mi vel ilaniang tia hian inu chuan he ina hian in luat tur min ron dila keini chuan kanin hnuai kan lo luat tir ta chewa inu chuan ipa chanchin hi asoi ngai lo tu khat chu chawhmalam dar som pakhat vel aniang tia hian i tapri ka hreta a inua om tho ringin ka ngai tu zuilem lo chea ma se i tra rei tak ema wang chuan in hnuaya chuan ka lo chuka ma se kong khareng kal tlat si a chu chiat mai ka duwa nangla i trapna sa si kanin luama ni ula midang chena in tala han chu chiat ve ngot kha ka hre bok si a ti chuan hre om ti takin i trap chu ka ngai thata renga ma se anua chuan i trap muhil ve tamai ani ang i trap bang ta a tlaya inu lo ho chuan ka lo hawa ani po chuin thiam lovaniang angoi renga ma se atu kalo thlen chuan angai ang bokin i trap thom ka hrele ta a inu chuan kong khara lo kalle tlat boksi ama ang bok chuan tingai na ka hrelowa zana inu chu ka haule a i om man lovani poin kan bula emo dala nilo pon chabi tal dala katia inu chuan ni e ative maya ngai thatak chuan ka ho vele a atu kalo thlen chuan i trap thom bok chu ka hrele a inu la chuan chabi reng aronda bok si lo i trap bang vele mayang chu kati a ma se ni dang anglo takin i trap bang tamai si lova i trapri ka hriat chuan karil ru ana in sheom kalo ti ema ken sum theitalo chu in tala chu ka chu chi a in chunga pom chho che in bom hu te te chu ka in tir ta chea inu laka chuan ka thin rim ema mani fa ngei si ril drama akal san thei che hi mak ka ti ani inu lo hona chuan haupo ka hau du to lo ka thin rim lu tuk chu ngoya ka tlak taring ota inu hian enge ti thin asoi ngai lem lova ni tin hian achuak ve thin tu khat chu inu chuak ma chuan voin chu in chunga lo dala kalo omange katia inu chuan a ove maya ti chuan chumini atang chuan ni tinin ka om thin chea iril tramin eitur le intur ka pe thin chea imuta chuain ka oi mu thin chea inuiri ka hriat thin chuan min ti hlim em thina
chumini atang chuan zana te hian ka ngai thlat zel chea atu kholo var hun tur ka ngak hlel thin lutuka sin kanu chuan ati a mel ka han en chuan kanu mit menga mangai na le lainat na lo lang chu ka hmu thei ani kanu chuan asoi zom le a nang poin nau sen engma la sherual ni lo ma la min ngai na ve hle in ka sia zana te po in hnuaya ron chukin karon om thin chea achang le in chung lama kala chho thin chea chumia wang chuan inwero ahlim pha in ahlim lo pha po ka hre chuang lo inu mi zia hi tun thleng hian kala hre thiam theilo vani ati a angoi le wang fanga a mela chuan makti na alo langa kanu chuan soizom le in zan khat chu zan rei to taka hian I trapri kan sia zandanga han huai bak chang nein trap ve fo mala chumi zana chuan I trap rei ema inu thomla engma kan shebok silo tukvera dakin in hnuai lam chu kalo thir thla a thim chia mai boksi inu chu kan ko vak vaka min chang tu anom thei silova ngai thalo tak chuan in hnuai lama chuan kan ron chu thla a kong khar chu alowin hol kal ringota in chunga lutin light te kan han on chuan inu bungrua reng alo om lova khuma chuan nangma chawin ilo mu a kalainat lutuk che chu imut na bula chuan katlan phei ngala ka meli mu vele chuan nangpo I trabang ngalin ikutin min lo ban ngala sin ti chuan kapom kang chea ipa hian imut na bul to kana lekha thuin ziak toy te hi a mu a ati a kanu chuangoi wang wanga soizom har ati mel ema amit tui chu a rumol mola a he apet fan fana anhuwa chuan har sa ti tak chung chuan boite inu chuan atlan bo san chea kan bula anu chia ta che ni ati a trap ta hlop hlopa ke chuan chu ka thu riat chu ka riat du ni tho ma se ka be se lo deu thu ka hreta chu mak ka tilutuka ka thil en ngai chu ka lo en char ringota tra vak ka duwa ma se ka mi ta tang hian mituya chuak thei der silo aw vak ka duwa ma se aw chuak thei turin chakna re ka nei silo ka taksa chu azoi veka ka thu riat chu oi tur nge ani a oi lo tur ti re ka hrethiam lovani paneilo nu du lo tlan bo san ni tur chuan kain phal lova ka oi phal lovina kanu thu soi chu rin lo ka du ani kanu bula chuan kanu tak chu khoya nge om in hre theian ka ti a kanu chuan boite inu chu zon chua ila tum tra lem ni ati a ke chuan o kanu chu mu ka du ani I thu soi kha ka pom theilo vani keima in a mai ma a ngei ka zo a ama ngei na min du lo vani ti asoi ma lo chu oi har ka ti ani ka ti a ka pa chu lo trong chuakin boite itan hriat thiam a harang ti chu ka hrialom ka hriat thiam pui lutuk che inu chu nangma ngein I mudon nia ati a chutia ka pa ina soita ka chuan ol sam taka mu mai thei ani chu ka ringa ka pa hena chuan pa kanu chu khoya nge om tuna khoya nge a omang ka ti a ka pa chuan boite marketing otang inu chu tuna I omna veng chunga nge hian a om ve ni ati tamaya makkati ti chu ka pa chuan a hungal maya boite inu chuan tun kum masa khan pasal nein helai venga hian an ronin sona keini point mule to hi kanin ringai lo vasin chutia pasal teneya an lo khosak le ta ka chuan inu chuan ron la kirle che tumin min ron bei mayang ti chu kan hlawa ui chung chein inu hena chuan pe kirle mai che kan tumril ruta a inu chu ishiat lovin kan hmu a ma se kan be sei lo le rin lo deu angin kan tan van nei na kan ti jok donem ni inu chuan alo pom du lo chea inu ani ti hi ibula soilova zep tlat turin mintita hial zoka accident to te khan afanu inina angin kan han shilasin ma se ani chuan engma re nga soilova damdoi ina po aron kal ngai lo ani kha ati a ka thole thuta ka pa bula chuan pa tuna kanu chu ka hmudu ani min hmu ti ro khoya tak nge om ka ti a kanu chuan makti mel tak chuan min lo ena ka pa ve chuan
boite zan ina chuan zan arei to a naktu ka inu hian a hu pui don chenia chu chu ingak theyang tiro ati a kanu chuan ron soi zom ngalin ni e boite tuna chuan muhadam photla muthadam imamo ania naktuk lama keman inu chu ka hu pui don chenia boite ibula ka soi ang khan ilaka kanjep thlatna chan chu chan chehi kan hlau wangani kan mangai chea iri runat le shom hi kan hlau ema mal le mangai tu nei lova in nga yang ti kan hlau wangani i mal lova nang ma mangai tu che nu le pa inei ti hi in she rengla inu le ipa te hi ikianga kan reng donani iril ru ti hadu mi asuo ati a khuma chuan min muthat tira ke po chu anti ang chuan ka topa kanu le pa te chuan ril runat mel tak chuan karu mathang chuan min chua santa a karil runalu tuk chu kamu hil theilova afanu nge in to sual atoka thi suala anat lain voi khatal po min ron kan silo makkawa hanti tak kanu le pa te thu soi chu adikin karinga ma se kanu tak mel ka hu ma le kanu oka ka hriat ma lo chuan ka oi ngam lova karing du lovani chu zana chuan chin khat ma ka ching lova engtia tur nge ti re ka the thiam lovani me chewan nei le thian te pon an o atu le o zonga piang chu nei thezel tur khopa nu le paten an duat le an mangai kha ni khat thil thu le ka fasha nu du lo wanga tlan bo san mi khonga ya wanga en kol tu nei ve chau aloni tasi ka hun man to a chuan ala she ber ome zan khuwa chuan kanu le pa thu sei tele min sing tunu kanu chu ka ngai tu chara kanu chu mu ka chak rualin ka hu phur boxi huat ka tuma ma se kanu dik tak chu mu ka chakin ka thlak lel na wang chuan ka ho phallo ni perin ka sia chutia ka chunga thil thleng ka ngai tu char lai chuan khuwa alo war ta a zan khuwa in mu hi lo ma ila ka mutre na chuak lova ka thova kain phi fai nu chuan ka khuma buk chuan ka mule a kanu le pa te chuan choi dona min ron kai thova kan rong tam lovin kanin betlem hle maya ka I kham chuan kanu chuan boite lovin siam ro inu chu ka mu pui don chenia atia ruma chuan kaluta kain siam ngala kanu po ain pe nu chuan min sing tunu mutur chuan kan chuak ta a kan ina tanga kongpui po na kan thlen chuan kanu chuan boite dinglok te ta hian kan lo ngak mai don nia atia reipo kan ngak lo ti chuan kanu chuan boite tuna konga local mek so inwani so atia chunu local chu ka han enchian chuan makkati in kathin lung anat soka kariru avan na kher tiang hian ni mo kanu hian min lo du lo ni engwang nge ni ang ni chu mechia kanu chu college ka kalpa in ni tin deuh tho ka tokin ka muthina sin ma se ni chuan amit sir pon min mel ngai lova min sia ang poin alang ngai heklo ti chung chuan afanuti min sherenga ma se engwange kanuani ti insia tir chu adu lo ni kanu chuan min du lova min kalsan ti shereng ma ila kanu dik tak chu ka thak lel awangin ka ho phal lova ma se kanu ka mu chi chuan ka thinarima kanu huat na chuan ka khata karil runalu tuk chu ka puak ke lo chau ni perin ka sia kabianga chuan mitui alo luanga kholaya kamual phomai ka hlawa wang chuan kain sum ram sama in lampan chuan ka tlan hota a in ka thleng chu karuma tlan lutin ka khuma chuan ka bok thopa ka mitui chu dan ruan lo hian asur zunga kanu chu alo lut ve ngala boite khonga in trap to su I trap ka mu hian she kati a ngai na ka shelo thina sin aron ti a kanu chu ka kuwa chota nu engthil nge kati suala tiang mani fashin athisen zom pui nge mai min du lo hi engwange kanu kha ka huani enge achunga ti sual kaneyem ni kati a ka trap homa kanu chuan boite engma ti sual inei lovasin ilaka he thu kan zep thlat na chan chu nang chan che hi kan hlawa nu le panei lo angin in nga yang ti kan hlawa mal tak le khohar takin I pha ang ti kan hlawani
chu lova nangma hring tunu ngei chu I hua ang ti kan hlau wang ani poite inu hi ngaidam hra mang cheo inu awang hian keini fanei thei to lovin fadu om takle ro hlu kan nei pha si chea inu hi ingaidam hram don ni o ati a kanu bula chuan keima om kadu thu ka rila kanu po chuan kangen ang chuan karu matang chuan min chu santa a chonu her ani a thil tam tak ka ngai tuan hu chuan lekha ka ziak ta a karu matang chuan chuakin kanu bula chuan kanu te ina ka kaldon thu ka rila kanu chu amang an mel khopa kalokal venge ati pon keima akal kadu thu chu rilin local velo ram tur chuan kati a ina tang chuan ka chuak ta a kong ka kallai te chuan ka hupur em a karil ru chuan waisen taka kati tur te kati theinan chuan ka tong trai mol mola kanu in anin min ko hmuna chu ka thenga anin kong khar bula chuan ka ding renga hankik mai ka tuma ka tha chu a khur der mai thile thi ti in hupur tak chung chuan kong khar chu ka kik ta a in chunga tang chuan meche o hian lo lut ro alo ti a kong khar chu hongin kalut ta a sitting room a chuan kalut phei le a ta chuan kanu nge chu ka ma chon ta kanu in ka mela mu thut chu makati melin hlau thon na in a mel chu aron thak ngala trong ma sa ni chu kan har sat em a kan ngoi renga pindan lama chuan min lu sana anu loka chuan nausen pakhat hi alo pom chuaka afani ngei karinga chutia falom takle tuat taka lo pom chu kathinarim phuta chu nausen chu kathi kani ma se ken sum rama kanu pula chuan nu min la ria em katia chutia onem takmaya nu kati theile ka be thei chu makkain ti jok em a ani chuan min chang lo nuailam abia ango irenga keima vek chuan min hriatiro nge ken soi kher donem ni ifanu idulo itlan bo san kha kaniasin katia ani chuan soiture a relova azazel katidonem ni afapom lai chu athak seka chuti lai chuan papakhathi alolut ve a chupa chuan nui ka phone ka thei hilalom hei tunge ni in leng in yelo aron ti a min ron en pa chuan pindan lama alut ngal maya kanu pasal aloni a kanu chuan apasal nena chuan chongba teunak nak chung chuan hei tunge ni ka shabi klo ko ran nu ho lam thil akhonani hi achung ten an ron tirani ang ko rana po hian mi ria to hi kanga lutuka ria tamu malpo kanei to lo ati a apasal chu pindana tang chuan lo chuak le in nui ka kal le ngalange ati a achuak le ngal maya kanu tongkam chu kawan hotak em tuna ama a ngei kadin lai po in min shedu lo anisi a kanu hena chuan nu tongka ngeya ibula soi kadua ma se ke hi chuan chaknare kanei si lo ka thei karin lo awangin lekha in kazia ka hei chau hi katilin kange nang che idu lo itlan bo san nima ila ifanu kani angle ithisen zompui kani ang talin he lekha chau tal hi min chiar su sak don nia kati a lekha chu kape a kanu chuan lekha chu lo la in a chiar ve mai boka kanu i thena hian soitur kanga lutuka eng berin nge bulka chanang ka shelovani ka zona che hi min chang theidon la chuan eng wanga min du lo nge ini a enge min du lo na tura ichunga thilti sual kane ti hi i hena changa ka ria chak berani kanu initi ka ria tir hian ka holutuk chesin ma se tu na chuan he thu hi soi ka du per zok chuani ichunga kalometi hi he in ka chua san le rual hian idu ang nge in ifanu kanito lowanga tunba nu katile to ngai lowang che min kalsana min tlan bo sana wang khan kalome min kalsan lo la chuan tuna kanu le pa te hena changa ka don thin mangai na hi kadong hau lowang anni kanu le pa te wang hian mangai na omzia ka riat pha a pathianin ka chanto kata na arel chu ka mu fia thiam pha ani chu kata na khuarel chu ka thatna tur zok alo ni reng si
thi se nei zom ai chuan thin lunga tanga mangai na lo chua khi a hlut zia ka hriat thiam pha a hring nun in lum let dan hi ka hriat thiam pha ani du lo ni in tlan bo san ni ma ila chu ka thatna tur alo ni reng zok si nangma awangin mangai tu dik tak nu le pa ka ton pha a min du lova min tlan bo san awang khan kalome kha wang khan ka ngai dam che sin atop nan voi khatal kan ko le te ang che nu khonga in nangma po ilo in ngai dam don nia tharte chu le kha kanu in achiar zo chu amit tui chu atla a makti mel deuh hian min en renga ama in ngai dam ti en tirnan alu chu abu ngawa kanu bula chuan kal hnain nu kalome tuna ifa hi khonga in mangai takin en kolang che o ka chunga thleng angkha achunga hian thlentir ve mi asuang che chu i hena kangen na hnung ber ani to ang chu min tiam ro kati a kanu chuan amit tui ruk pa chuan oloi lek hian o katianga che ati a ti chuan chu in kanu che na le min hring tu kanu chu kum khua ta na mang tha tur chuan ka chua san ta a pon ka chuak chu ka jang huain ken ria kanu ka ngai dam thu ka hrila wang chuan keima po chu ka hlima ina kanu le pa te hena thlen vat ka chak to awang chuan ka kal chak hle a ka kal chak em awang chuan in po chu ka thleng ve hlola in chung ka thleng chu tuma an lo om lova ma se karu ma tang chuan chapri alo chuaka atong trai ti ka hre thei pindan kong khar bula chuan katinga kanu katana trap chunga atong trai na thom chu ka ngai thlenga kanu chu ka en renga ka thisen zom pui niloma se tiang ema min mangai tu hi ton le kein ring lovani kanu keima awanga amit tui tla ka mu chuan ka hnuk chu aula ka bianga chuan mit tui chu alo luanga ka romol chuan ka hula kanu tong trai zo chuan min ron mu a chutia min ron mu chu a mela himna lo lang chu ka pu theiani min ron pana ke po chuan tlan phein kanu chu ka pom chota kanu fa chuan kan thap dun le ri a kanu chuan boite min kalsan te in ilo let le hi karing lovasin ati a ke chuan nu engwangin mo nangma chau hi kanu chu iniasin kanu le pate inni a tuna chuan kanei chun ka chung te inni nangni hi kanu le pa turatana pathian remruat chu inni ti ka hriasin mangaina min pe a nu le panei lo le chung ko nei lo kha chung kwa min pe in chen na min pe a kanu le pa ni zaklovin nangnin min lo poma in hena tang hian midang te poina anti theilo tur mangaina thilpek engkim katonga sin kanu ni tura min lo poma wangin nu ichunga kalome nu kamhangai che katia ka soizom theilo chu ka traple zoya kanu chuan boite ke hiasin lomjok chu fanei theilovin ka oma fa ka ongoi ngoi lain nang ilo oma inua min poma wangin kalome nang ang fanu felle tha hi he khovela hian an piang le to lovang ka fanu tana ilo piang hi ka wahan lom tak em boite ke po in ka mangai che atia kanu nen chuan kan trapa loma wang chuan bianga mitui aluang top thelo kanu nen chuan kumkhu a dam chung hun mangdun tur chuan eirel siam turin in hnuai lama chuan kan suk thlata a